Christian van Ramkong zo thu thlen rukna chuti chuan kamu manga chuan man mo takin chumi lama chuan ariak thei da lomo ti in akalta thui alakal man lava chuti lai chuan kot kher zim taka hian a han luta chuta tang chuan kongkhar zim taka hian a han lut le a chuta tang chuan kongkhar veng tu ria na chu fing khat emo hu ani a tin chu mi kong zim taka akal lai chuan a hma a chuan sakei bak nei pahnih a hmu a aril ruin tuna chuan doi zepale ring hlela tikir tu hlo om chu ka hmuta zuknia le ati a sakei bak nei chu khai dia ta thlun an ni a nima sela Christian a chuan khai dia chu a hmulawa chuti chuan a hlauta em maya kir vele mai aril ruk dewa nima sela kongkhar veng tu in ringa chuan Christian kir le tuma ading chu a han muin a hnena ichak lo em ni sakei bak nei kha hlau su khai dia ta thlun ani kha mi rin na nei lo fianan anda ani kha konglai taka kalro engma antilawang che a han ti a chuti chuan kamu manga chuan Christian chu hlawa khur chungin kongkhar veng tu soyang chuan akala sakei bak nei room te chu a hria a nima sela engma antilo chuti chuan akuta benga kongkhar veng tu omna a thlen hmal lo chuan kapu hei eng in nge ni zanina heta hian ka riak theiangem ati a kongkhar veng tu chuan khoya om nge ani le khoya nge akal don ti te a zota Christian a chuan boral na khuwa atang local kania zayon tlanga ka kal don ani nima sela hei tuna khuwa athim don ta si a ka thei chuan zanina heta ria ka du ani ati a kongkhar veng tu chuan tunge I hming ati a tuna ka hming chu Christiana ani a atira ero chuan ngil nei lavakani pathianin sema hnena om tura aruat jafetha tha kani ati a eng tizia a heti matlai nge ini le hei ni la chu atla ani to si a ati a Christiana chuan lo thleng ma tur hi zong kani zeta nima sela tlang panga ina khan ka han muhil hlawa chu wang chu ani chuti nisu sela ma taka lo thleng tur kani ka muthil na chuan le khabu ka hlawa chumi keng lo chuan tlang chip ka lon chuak to zeta han chiar katuma ka muta hau lo maya lungai takin ka mutna lam chu zong turin ka pan le ta a chuta chuan ka zuk mu a tin ka lo kal le ta zelani ati a kongkhar veng tu chuan ole nula pakhat ka han kau chuak anga rem ati chuan he mi in dan angin a hnen a hruai lu tang che ati a chuti chuan in ringa chuan dar a han vua a chu mi dar ri hria chuan nula pakhat mel thatak hi alo chuaka a hming chu fim khur thiami ani eng ata nge min kau ati a aron zota kongkhar veng tu chuan he mi hi boral na khuwa atangin zayon tlanga kal turin alo kala nima sela alo chawin alo khothim ta a zan ina heta hian ria min dilani chuti chuan he mi in dan ang irem ti apianga iti turin ka hrilani ati a chuti chuan nula chuan khoya mi nge ani le khoya nge akal don ti te a han zota ani chuan a hrila tin eng tin nge kong chu aron hmu ti te a zot boka Christian a chuan a hril zela konga eng tenge a hmu a
aron to hlomte azot le a ani chuan ka ming chu Christiana ani a hemi ina hian zan ina riak thei ila ka ti hle maya hemi mun hi van ram zong tu te cholna tura lalpa in asiam ani ti ka hresi a atia chuti chuan nula chu anui ta a nima sela amit tui chu atla a tin nakina chuan ka chung te dang pahni emo pathum emo ka han ko le ri ange atia chuti chuan in chunga chuan a han tlan luta phim khuri le ngai sakile mangai a han ko chuaka chumi te chuan thukho chang an soi nu chuan in chunga an hnena an hroi lut ve ta a kongkhar bula chuan mi tam takin an lo muaka lo lut ro lalpa du sakmi hemi in hi lalpa chuan van ram zong mi te lom taka an nan a siamani an lo ti a tin chu ei an pe ma chuan in tur te an pe a then khat te chuan thuko chang soipui a rem lai tak ani awangin thu kher mai tak tak te soipui an tuma chuti chuan ngai sakite phim khuri te mangai te chu soipui tu atan an ruata ngai saki chuan thian du tak Christian zan ina kan ina iriaki kan lom ema chuti chuan i local na konga i thil han to chanchin te min thrilna kan lom hle ang ati a Christian a chuan hril tuke in mi khongaina awang hian kalom em mai ani ati a ngai saki chuan atirin engin nge hetiang mi a hianom tir che ati a kan ramata thilri lo om tak ka hriata wangin ka chuaka chuta ka om reng chuan boral ngei don hian ka interest si a Christian a chuan ati a ngai saki chuan ani lo le in ramatang chuan engti ziange hemi kong lam kher iron pan ati le a ani chuan hei hi pathian thil ti ani boral hlau taka ka om lai chuan khoya kaltur nge ti reng ka hre hau lo maya chuti chuan hlawa ka khur lai chuan mi pakhat ka hnena alo kala a ming chu pathian thu hril tua ani a chumi chuan kong min ko mua chuti nisu sela hemi in kalo thleng hau lawang ate a ngai saki chuan ani lo le hrilfia tua in lama i local lovem ni ati a Christian a chuan kale chuta chuan ka dam chunga ka hriat reng tur te po ka mu nge sin heng pathum te hi an ni bi kani setanan mishing a thlem po a Krista khongai na thil ti om reng te pathian hmangai na be se hau lava mishing sual zia te mi in ro rel na lo thleng amumanga a hmu te ani ati a tin ngai saki chuan amumang a soi chu i hria elo ati a ani chuan hria e hlau po hlau om takani a soi lai phei chuan karil ru te atina hle ani ma che chumi a soi kalo hreta chu kalom em ani ati a ngai saki chuan chu zong chu em ni hrilfia tua ina chuani mu ati a nilo lal in ro pui tak po min en tira chumi chunga mi om te chuan rang kachak puan an sin te min en tira mi huai sen tak pakhat alo kala thir kor kha mi lo lu tur dang tu te a ton tlang zia te ka mu a tin an lu tira chatuana nunna an chantir tak zia te po ka mu bok chung thil te chuan karil ru atilom em maya hlatak kaltur ka ni ti chu interest su ila chu mi tha tak hnena chuan kum khat lai po cham ka du ani ati a ngai saki chuan konga engdang nge ila mu ati a azot le a Christian a chuan
thui lo te ka kal lain mi pakhat thinga thisen chuaka in khain ka hmu a chumi ka hmu vele chuan ka hnung zanga ta ka phur rit alum bawa chumi hma chuan rit tak phura thin hi ka ni a nima sela chuta chuan alo tla tamai ani tun hmain chu tiang thil te chu ka hmu ngai lo awangin mak ka ti em mai ani chutia chunglam ena ka din reng lai chuan mi pathum eng tak tak mai ka hnen an lo kala pakhat chuan ka sual te chu ngai dam ani to ti min hrila pakhat le chuan ka puana hlipa hemi kor moi tak hi min hak tira pakhat le chuan ka chala chin siana min pe a le khabu po min pe bokani ati a ai saki chuan chung lo po chu thil dang ila mulom ni ati a Christiana chuan chung ka hrila che chu a tha te an ni a thil dang te po ka hmu a chung chu heng te hian ni mi pathum an hming hretle mate that chia te wang ate thir khai diat bunin kalo kalna konga chuan an muhil ka hmu a an ma ni chu ka ti har thei iringem dana le verveka bangalon liamin Zion tlanga local tur angin ka hmu boka nima sela an ni ho zong kong an bauta thuaya ka hril point an oi du top lo mai tin atop bera chuan he mitlanga harasataka lo lon tur le sakei bak nei ton tur karon huta a he mi thatak kong khar veng tu hi kong khar bula chuan omlo phei su sela chuan kalkiar le po ol takani ang nima sela tuna heta kalo thlenta ka wang le nang nin min lo loma wang hian pathian hena lom thu ka soyani ati a phim khuri chuan thutlem zo le channa hriat adu ve boka chuti chuan a hnena a chang talin i local naram chu i ngai tu ngai lo mo ati a Christiana chuan ngai tu abok thine nima sela ka ngai tu in za thlak le huat thala tak ni in ka hriani ka local narama kirle ka du phot chuan kirle na hun chu atamalom nima sela chuta kirle ai chuan ram thazo ka ka du ani chu van ramani ati a hebrai bung som pakhat chang som panga chang som paruk man lai thu te ingai tu ngai lo mo phim khuri chuan ati a Christiana chuan ngai tu thine nima sila chumiti chu ka du lo em mai ani taksa thu ngai tu ana ka thian te le keima po ka lom na ber thin te lek phei chu ka du lo le zolani chung thil zong te chu ka lung ngai na an lo chang zo ta vek mai ka du ber thil hi thlang thei don ila chuan chu tiang thil chu ngai tu to ho lo turin thei ka thlangang thil thabera karin bo a thalo ber anile mai si thin ati a rombung sarina chang som panga tanga chang som nile pakhat na changin chung ang thil de chu bo to ang le a changini boina thin ni in ishangaim phim khuri chuan ati a Christiana chuan hre thine nima sela chung zong kha takani chu tiang thil chu ka tan chuan hun lom takani ati a phim khuri chuan engti zia in nge abo to ni anga i hriat na chu i hria ati a hria cross chunga ka thil mu chu ka ngai tu changa piang le kormoi tak hi ka en chang te apiang le ka le khabu hi ka en chang le ka kalna tur ka ngai tu chang apiang in chu tiang chuan omin ka in thina ni ati a eng berin nge zai on tlanga kal chak tir che ti in phim khuri chuan a zot le a Christiana chuan ele mana cross chunga thia kha nunga mu ka be se ya tuna ka chunga thil mitilom lo tu zong te hi
chuta chuan a bau thei ka be sei boka tin chuta chuan thina a om to lo Isai bungsum ni le pariat chang riat thupuan bungsum ni le pakhat chang li an ti boka tin chuta chuan thian tha tak tak te ka neyanga ka phur rit tak min ti bo sak awang hian ama chu ka hmangai ani chumi ka thlen hun chuan ka thi thei to lawanga thiang hlim tia aute nen chuan chatuanin kan cheng za to ang atia mangai chuan chung te inem atia azota Christiana chuan nupui ka nei to a fa po pali ka nei atia mangai chuan engtin nge enga tinge iron hruai ve hlom lo atia chuti chuan Christiana chu atrak ta a hnena o du ve ni sela lom takin karon hruai tur nima sela ka hnena kalve chu an du thuai lo mai atia mangai chuan an hnena chuan nakina an ta na hlo om zia le chutia om mai chu thil hlo om tak ani zia isil lom ni atia Christiana chuan shile kan khoboral tur thu pathianin min shil te po ka shila nima selam mi a min ruata ka thu chuan oi du ozong lo mai atia mangai chuan I thu soi te chu mal som turin pathian hena I tong trai ngayem atia ani chuan tong trai ngaye thahnem ngai takin ka tong trai thinani ka nupui le ka fa te chu ka tan chuan an hlu em mai sia atia mangai chuan ani le ilungai na le boral I hlau na te chu isil ngayem chu boral na chu itan chuan alang fia hle anilom ni atia Christiana chuan shile voi tam tak ka shila an ma ni po in chung chu ka mela po an mu thayang chu ka mi tui tla te an hua kan chunga ro rel na lo thleng tur hlawa ka khur te po an mu boka chu ti po in ka hne na lo kal chu an du chuang lo top mai atia ani le an lo kal du lo chan te chu isia emole mangai chuan atia Christiana chuan ka nupui zongin hemi khovel hi athlal ani ka fa te ero chuan nulat tlangwal lai lom na le nom na hi an thlal ani bere chu wang chuan keima main ti hian ka wak tamai ani hi atia mangai chuan I om dan le inung chang te in an ma ni chu hruai itum ngai rengem atia ani chuan ka nung chang te zongin ka theilo ani keima nge po voi tam tak ka hlo cham ani sia mi te po in thu soi le in hnialin mi ati thathin anti ka ria keima anga an om nan fim khur takin ka ombok thina chung te po chu ati kher lutuk minti zela chu wang chuan ka in suma ka chunga thilan mu in adala ni chuan pathian le kan veng te chunga ka thil ti sual ani berang atia tin mangai chuan ani take kaina point a thil ti sual awangin anaw thil ti fel a hua a chuti chuan nang po inupui le ifaten hemi awanga an huat che chuan that an du lo an tilang mai ani a an laka chuan I thiang ani atia Ezekiel bung thumna chang som le pakwa ole khati sang kha Christian van ram kong zo thu then rukna a kan ngai thak theite chu ani le ta a in za vai in zan hun man nuam vek ole